xem hore giặc dẹp lâu cho tụi này mình lâu đẹp tiêu mình lâu đẹp phăng tiêu hore tắc cái này hore là vang tí cái lão nữa Hmeichhiate hian an du pat chuan ruk te hen lo ru thei khop mai ram rang ranga te mani pasal te fa ni lo pasal nei lai ranga mi fa pai tam zia te ka ngai to ni mani fanu te shal du te no chi zor lui tir te kanom nuk mai ni chu kanen hodon ani masabera chuan eru Hmeichhia ini address te apian te hanen chuan thil sual ti du tur mail khup mol lawani mase henu hi Facebook a ron post lat maya dor pakata thil ruwa mule shin lawm chuan mi lo hril teu ron ti tatlat mai a mail khu alang chiang hlei thei tlat lo maya e hi tuna henan man la mu che bo ring lawa buin lawm chuan in lo zon pui teu sual phakar ten it boxi Hmeichhia ni wangot demo sual mel tak an put lo wangot ta hian rin ngot po hi fu don to lo ni hi a boi thak mai chu wang tak chuan ni ai itan berin tlak khoma video karon da chuak fawa chu wang chuan in atinga in ruk chop te ngai lo hian mi lo subscribe be sham turin in khongai na karon ngen lo ani chu ole chu zom leng halang hnute nen tawla tu te emo future wife ani ve ngei na rin mani mizo ni em ga chiang lawa e vai kop ve na sa nam dang ta polo ni bai thei mizo ni chi alo boi thak khop mai het yang hi mo nam sang sang po hian boi nen lo to ka ni Hmeichhia ti ngot thian ni lo anan om du da tak taka an du da nan om tak tak phi chu e a boi thak ani o vai an kop kol ve nuka vanei tak tak le si lo an lo mangchul zo bồi thác ôi chuan hay tuần này lo có thil theng hnute in khoi sak chung chang kha ni pal chen ni kho ke bồi thác lo ve lo me se kai me an hnute siringot to so a chalo video ron viral an hnute khoya chu dekha tin te tachi am maya he chu pa chu aba han sual em vomale voi khatan net chui chu ka chaw mem te ka lo ti man to a mà sẽ can hắn en chiang gan bel chiang CCTV ate Hmeichhia in kan hnute khoi chu ti kha ti ati lai vel hi aron chua ta ni chu lo en chiang ro ôi phải quen rồi ba ba mà mày chơi đâu in muang hian chiang takin hepa hian ati lui lo ani ti hi alang chiang in ka hriani an in to ma hrim hian chak lam panga ena heti hen tu te po kalu lamo Hmeichhia hian a kaldan pa ngai amma lama en vereng za kong an tu zo ka dia Hmeichhia hi ken na chang por helo ne pa hi tu po niula heti hian chaklam hoyula Hmeichhia in lampan zong rang ka se tu nge tok lo bi kang cheu ka oi lo ra rang ka chumo ami pa hian in athil thendan hrim po hi asa thiam me lo ni na langa kha anh gal pel to nuwa vakal le lein hnute khoi Hmeichhia hnute khoi lo tur khoi lu ti lo ti ve ta va khami pal chen ni kho ke bồi thác lo ve lo me se kai me an hnute siringot to so a chalo soi ta chi mai ni mani thil ti lo in mo pu nat zi hi ka chiang to wa mana leng puya kan bike ti tluk lo pui ti tluang in min mo pu to wa ngai dam dil ro min tia an lungoi ve meng kal mai hara har je chu mo ngai dam dil e pa din mun turi kara thiam khop maya ma se thirdan dang pakhat ka nei le ni a Hmeichhia point of view o tu ma an panhi ni hian a tu ve po hi ka dem lo na ka thlir na ka hrilang cheu chu an in ra thiam lo ton ve ni na lang video hi chiang takin en taula hatia mipa ron nek ta chu an hnute so van nek a fu chiang lo so ka mu thei lo wa alo wa fu ve deuh ani mai theia Hmeichhia tan chung ka tinga ron nek na tanana na ta chu min khoi saka ti big me ati ve bok mai lo te chuan mo Hmeichhia hian a kong kal lai hi a hmalam hi en big lo ni na langa
tin mi pa po hian akong kal lai ahmalam hi en big lo ni na langa chumi kong in hlo ve ve den lo ve ve I ngei sak lo ve ve chu a thei lu tu ko ni o mani hmalama engi om ti ngei tu mang lo hi kal ve thei lu tu ko ni a chumi in man lo ve ve in suchor a mai chia lan lo thiam to bi hek lo le hnute khoya lo ngai to si a mi pa la in thiam to bi lo khatiang vel in charge khanin ka ria mai chia po mi tam tak chu ran dem via wa mi pa po an dem man via wa chu di ro jang ka chu ka dem lo fe ve an sa thiam lo to na ni he ma se chu ti rol chuan social media kan man dan he ni mai chia hian a hotak taka adu tak tak ani chuan a social media post levin police akal ro se police case ani he hi aron khoi ni chuan tin mi pa te po in kan invent tul na false accusation mo diklo taka in mo punang hi kan film khurangai khop maidan hian mai chia te veng him na sa to sia nula pakhat a facebook ka alo kal lai khami facebook du lo mai po kha selan khung ania chu tom je chu wang jon mai chi su laka hianin lo in thiar fi hlim na saro mai chia om nem ti ni lo reng an lo om te mai ni chon ka soi tum ber zo ka chu mai chia te hi an du na chuan an tenom thei khop mai zalen thiam lo mai chia nom ve chok kan rama chuan mai chia te hin zalen khop mai kan duat khop mai a an zalen na mang thiam lo fe he nom ve ni a se mai chia te chu mi bak an ni chuan kan veng hi mang kan an kol tur ni ho kha chu an ti lo tur ka ti nan ni lo nia anek sa chuan hi arap thak hi ka ti mai chia no chi zor lui tir tu lal biak eng kon pui kum som pani tang turin court in a shem lal biak eng hi kum som li pani hi hemi kum som pani mai chia no chi zor lui tir a zor lui tir hi ama fanu ni eng tia thei nge Mizoram le kan vahan rap thak sot vele ma ni fanu te nge hetiang hian in gan han ti du tamai chu nia an har savia nge ni le har sa po ni se kum som pani mi em han no chi han zor tir chumo arap thak lulai dewani amai cheno pang hen lo du ve po niang miang arap thak ma ai chu katur thailo tuma jo mai chela ka hian film kur ami pa demo oleng po ni se tir tu te tu num dan chuan du tok ri le phat meng o mu na min lo ti lo trak gai pu ngai be sayang chuan ni lo comment ve don nia tu num dan chuan mang thari ve phat tu le mu le thak dum don nia